ule o kan re ta hle meya achan ero chunak tuk zan lama hianin kan ti story kan ti chok theini chuan achan kha chu kan ron soi fi anga chuan last kiss kha chunjom na kha kan ron chhiar le ngal don ani khongai ta kamin lo ngai thlak sak le thu turin ka nge na chu last kiss Ziaktu Hriatpuia Pachuau second match blue house le red house chaning khela red house lamin hne na anchang vele ta final red house nen kanin tum don ani chun thil e hun ta ka wangin kanau ti ho nen kan ten lam kan pana tifin kan pai nen chuan ein rin chana chuan fak lai bawk din changa chuan ke chi sani kha alo ti ve hluka nang pui khel thelu tuk ka chuan lu tuk che ka ti chuan anui ve suk to mai thil kan e zo chuan mi pa pali te chu an bo maka zial an zuru don po ani ma na ma shwai te le mi chedang ho nen chuan kan thutlanga chan a hun le tak nu po chuan an la ron lang hau lo in shui po chuan blue house nen kan in tum do na red house le yellow house anin pot ma sa don ani rin sana te chu ka han jong kwala fel chak waiting seta chuan din changa le ruat pui le fak moi te chuan lo chu a khong ei nom da ya khu kan huna thleng don ka ti a khong ei le rin chana hi ka ti chuan dora om thu a min changin an tlan thlangal tor lampana ka kallai chuan rin chana chu aron chuka man mo ve ta che ti in ka vin hlak mai ani ero anui suk du chawa zun in lam chu panin ka chui ve zel azun mek lai chuan abula ka loading renga enge iron kal ve zel min ti chuan ka har chuak zok enge mo azung tu le zel chu ka lo wa zui ni azun zo chuan min ron pot thutin ka sam chu ron hui kyanga phok deuh hian ka lo en top nui chukin nang hian min du tiro aron ti ni chu in la sang thuain kalvat vat ti ang ka ti a nui vur chung hian o le chan te ala ron ti kher nia he naw hi angal rujek donin ka sha kan zu thlen chuan yellow house che anlo chak chi a blue house nen chuan kan in bua sai ve ngal azona voin hi kan chaka wangin final yellow house nen kan in tum dona ma se chumi ma in blue house le red house in pathumna anjong vele thung don ani blue house lam chu an thoma cha khopa ma se red house in nen an chang ta jok yellow house nen chuan kan huna thlenga kan awring na cha khop mai yellow house chu an chang thei phiana anin hne to khop mai rin chana chang mel le aban le alang thei china ati shol che vel chu ka thlir renga ni e ka du ani he pa hi ka du tak zet ti ka sha atopa zong hne na chu kan chang le tak nge ani volleyball a chuan blue house nen kanin tum le a rin chana le Hriatpuia chu spiker angin an uma fakmoi le din sanga chuan anin se chok thung an in lu chwa dan vel chu an ti fu ka tit khopa rin chana chuan marzet zetian a hlap thlapok popa house dang ho pu in ama rin chana top chu an ron chan ve em mai ani volleyball a po hne na kan chang le a red house le yellow house a ero red house an chak ta thung football le volleyball chu ni lai ni a final tur ani a vuin bi ka kan fiam na chu kan du tok ta ani zana chuan class group po alun hem hle effort di hi ari deuh rang mai ani abik takin rin chana chuan fak a hlo hle nge le rin chana chu kalo chuang ve em zela an fakte chuan nuam kalo ti ve veng chen vuina kala ka che dan kha ka ngai to in private message kalo be seviawa ma se eng ma ron soi hau lo nia ka be sei lo zok saram sang puk chuan mi ron be veli a kanau ti an che thata wang min lom pui thu te ron sei luam mai thatak chuan kalo chang ve na in aruk tak chuan ka hne vele der to thole ni chuan long jump te high jump te 100 meter race se kan ti a me chilama chuan pathum na kan hau choka atop na ni na te po kan ne mi palama ero rin chana chuan gold min lak pui veka football a an atop na me che a kan ni a volleyball a final kan thleng thung in shui po a pathum na kan ni le shama kan me cha te chu an chi thalua ve lo atuk chu mi pa football le volleyball final ani a me cha po chu ti tho voin lama kan hun man ero kan du tok ta thung karil ruwa rin chana zwan the jate atan the jate chu alo langa ka chuang ve em a chu mai ba ka du viau bok ma se arwal puite thatak tak an om ve a chung ho chuan an bena sa viau bokin ka ring ka in bwal zo chuan Hriatpuia miss call lo om nola ka call back chuan lel chan chhuah phone wala thei lo ve mi ron ti ngal tok mai soidu ineyam ni ka ti a rin chana te ina ar kan kang do na I local ve du em te ka ron zo che a ti chuan enge thil lo min nei mi ka ti a Hriatpuia chuan rin chana birthday nia ishen ange aron ti
ka hriat mia lo thu ka soi chuan lo om ro kan ron lamang che ti in phone chu ada zui ta a minute som nu vela chuan kanin kota bai ka ron ding chata kong ka ki green na zui ngal bok lo lu dro ka ti chuan rin chana chu nui var varin ron lu ta iman to mi min ti chuan ka man thu in ka lo changa ka chungte chu ka kalna tur ka shil zuaya kan chuak ta ngal dora min kalpui le te in enge mo ale nwala saranga da in min khai tir ve bok bike lam kan pan do na mo ka ti lain khuta khwan chulo kanga ti a step lam chu min pan pui ngal ngoi rang chuan kan chu do na athil ti tum chu ka sha in ka sha ni e min be matum chiang ani engtin nge ka lo cha nang ti chu ka ngai to dai to a chan po ka student ani a du ve viau maila ati chi lo ka ti de u bok si ma che le lam zonga ngai to chuan ka shing no na ma ka som na tur ani bok si chante aron ti thum du ta kalo ti ve vat angoi le wangwanga re ka ti soi zung zung mai se ka du ka chan dan tura iro ka le nei to boy khop mai ma se asoi mai lo chuan ka chung ri la tang chuan engi motakin min tura ka soi chuak thiam lo ka jam nge ni a ka hel hol ni don ka du che a nui hau lo hian ati ta nge a enga in mis ka ni hi ka ti a ka shia ti in hnuai lama bi dai mani student te ngai zon chu a thala wang ka han ti li a mani teacher te ngai zon po a tha chuang lo nui sak chung hian ati a o ani chuang kal tuang myang ka ti ngai lo ati le loi si enge ni le ta ka ti chuan nang po hian min du ti ka shia ati a engtin ma ka chang lo kanin en reng a ku chu aron phar chuaka ka sam chu hui kyangin ka tukhum sama chuan a thama ka konga chuan a kut le lamin aron dom bok min du ti ka shia ati a chan tuma ka an mek lain ka mui chu a muin aron khar zui mya engtin ma ka chelo ka do mol top ringot ka student ani a hetianga min ti hi karem ti tur ani lo ma se ka hopal chi lo chu ani hi min kha a lau thong chu ati a chu thu chuan enge mo zong tak chuan min thamwana min fob le ta ni e ka lau thong lawang enga nge ka du zong ani pho chuan ka du ti hi ka pom mai lawang ni ti in ka fob let ve ta mi chong nang nak thom kan sha chuan in thla in kan dinga in noi varvarin kan kal don ta a bike nu chu chung chuan a ko nga ka ko a ani po in ma ti ve ve win ka sha ho tlang mai lo chuan min lian kwal pui vela mun pakata kal donin thutna lo ma chuan kan chu don le ta min ko a min fo bok amal chunga chuan min thutira angonga domin ka fo ve mol bok aku chu anghal chan ja wa ka sha ta wan chuan ka khap le chen ka phone chu ari cheka kan chante an ni ringin ka ladu mai lo ma se arik tak cheka chuan ka ena tu dang ni lovin saram sang alo ni la su ti ma se thil poi mo ani karina wangin ka lata thawa ani la chuan ron len ka tuma sin ti mai ron suya ka la to lag lo sia of mut kha ti chi box si lo rin chana chuan la speaker da turin min ti a min du thola chu aron cham chiam le ngal chante wan sang ar si te moina hlia khu tu chu chhor thlapui ani a leya me chedang te moina hlia khu vek khopa min ne tu chu nang mai ni sin ti sa taka thlernin omlo kha he thin lungpo hian a pom chi a ka chuang to na zong zong ro khat tu ini ni e zana tlai tial tiala ngai to na awak thui tel tela chu chuan thil pakhat cha min ngai to tir chen chu nang mai ni aron tile chu rin chana chuan aron off mak mai amel ke ena alung oi lo ti chu hei rwala ni si lo khatiang thu kha in lo in fa vel thina ni mo ati a ameng dur na sa ve khop mai ke la chuan ka lo la thu tak vak si lawa oi aron or theili tuk ti in kanui var khatiang chhor thlapui hloi thren kha i duem ni lung oi lo ki deuh chuan aron tile chai kwal ka chak wanga chu awang chuan o amoi ve lom ka lo ti a thin jim mel to khop mai ma se mi pe in sum thei tak chu ani ve reng e i du chuan ka phwa sakang che ani ai khan ka thiam da i jok ati a lo ngai thlai la tin ka chu cha a ka phone chu men ron lak sakina type ta mial mela a hoi chuak le a type le chen wa en ka tumla chuna phal der si lo minute nga nu vela chuan phone chu men ron pe a chhiar ro ati luk phone chu ka ena he thu hi alo in ziaka mi padangin an nei che ka phal lo mi sha ta po my girl ka ti ang che min hip tu hip na hi ana ema thlem loi ngai lawa ka tluk na ini izun leng hi ke chuan temptation of an angel ka ti ka duate itan chuan mo east of eden ami green rose thlia po ka hwa masin ka du na le mangai na che po hi ka soi chuak thiam lo chu wangin loving you 1,000 times ka ti mayang o in hwal na jungbuna tan ruby ring ka pe ang chenga new tales of gauging aya thon thumoi kan ziak dun don nia o kan dam hun chung chuan mangai na akhat full house ra kan cheng du nanga
thi nu pia lam rama po stairway to heaven a in hak dunin van rama chuan paradise kiss lir idong to ang ti hi nui verin Korean film ivan en na sa om em ka ti a amoi zo kem ti chuan min zot ngal moi zok lutuk ka ti a kanin nui var to miron kisa paradise kiss ani kha ala ti zui katan thu han phwa ve te ala ti zuya oi a ka thiam ve te ulo ka ti hloi ti ve shim ro ka sha reng turin tu na ka ja po kha ida thadon ya ati a hetiang yang ka ja sak ve ta a khopui nu la mel cha men tur chhuak na tu hi city hunter ka ti ve ang che o nang chu voice over flower zinga po limin ho ini a f4 zinga apang par moi ber ini chuan ke chu blackpink ami rose ka ni ang fa pa pathum shin sak che ka du'a Three brothers an le inti ang nang chu lovely boy ka ti chi anga katan van nei na tur ini dona wangin ibo ve athiang lawang o zan rc ti ang khian omreng la ti chuan maila ki sar ka ti don chinia taimata kin lekha chirla full house isa khun kalo ngak ringang ti in a chhiar zo chuan ka hmoi aron fob le zewa kha chu lucky kiss o ti na nui le sak mai chu ti lai chuan a phone a ri a ma shwai te lo ni in jail tu in lo in rai ve lange aron ti hlak hlaka kan ron phei ti le da arwal ngal phei tu ila ti le min kai rwala lungoi tak chuan kan kal dun ta chu ania ngai zong mi pa ka nei voi khatna ani a 6 man lo tur ti bak chu inven dan po ka thiam lo ma se apoi lo ka limpui em a tuna tak hi chuan ka mut a fu over ani kan va thlen chuan mi lo nu i vur hlom mai changtu nu nge che fu changtu pa zo ko Hriatpuia chuan lo ti le man to wai bol chu thingpui nen kan eya chumi zo in chung zo la chawin la kan play ya ar kan le spicy nen in tur lampo akim ve viawe an chan hawla du em Elizabeth la Christy zai than chungit sakwal moi ti chu an play ya achang to ber phe chu ding chung meu hian war takin an sa hun le ni ten du ai sam her chwa ke kwanu mal somin lung her le che kashil thiam ne mo ke ka lung lom cha khwavil ka ta na parvul le ti lai chu ni ka tun din mun nen po hian in me viamin ka sha khwavil ka ta na parvul le me ka ni kan thil eina te kan ti fel nu chuan min thla ho a atuk sport tour kan la ni le ngal zan lai lo pel der to bok nen awati chi lo ka ti mayang ma se ti fo chi ka ti ang loya ka shat lo wang le lo in rin sen birthday present tour po ka le man lo kha anya nakina thil chadeu kala pe ang chu ka thole meu chuan chu e hun le der to a e nga zung in ka in siam sok rin sen chuan bai kin min ron soma kan tlai to awang le alung oi lo ka hlo awangin ka in phurtir ta chu anya zebna ke mo zirlai no pangte milla tu ber tu na ka bel pani me ke min phur chu anuam ka ti ve reng ma se mi mit mei ve na ngai si football chu kan ti ma sa a me chi ho chuan mu nom ve phian mai an zo nuwa mi pa volleyball final kan khela rin chana chile ta kan outdoor tara kan nau te tho an ni mewa wangin ka awak po chu amoi lo shan lovin ka sia wa nei thlak takin kan chak ve le ta lunch break ka hun le der to me che volleyball final ani le anga ato bera mi pa football final kan ti ang me che volleyball chu kan me che ate an tel lo na in en ve lo kha kan ta na moi tlat lo rin chana te chan ho ero an lo bo le man to a me cha in an zo don wang mai chuan ma shwai te mang angin mi ron shila kan zong dun le ta fil chak dora chuan an lo om ringa zial an lo zu khul hlat bok nangni ho kha ka ti chuan an phu dwala an zial an pai thla sap mai skulai chuan min za thiam ve khop mai local ru kan chan to don ania ka ti chuan an ron chhuaka rin chana chu ka lo ngak deu midang ho chuan min kalsana zun in lambok chu apan le ta zun la hi inga em lu tuka ka ti a kanui deu bok local te ti in min huya mong chang in ka phe nak ka then chuan min pot lutin lucky kids ka mamo ti in a hmui chu aron do a zoite hiang ka lo ben sak school ani hi ka ti laka kan chak lo nga ni mai ti taw der chung yana ti a chak ngeng chu ti a chwa mai ka tum lai chuan min pe don lo tak mi aron ti le a in chu mo ka ti chuan a hmui ron do le to zoite chuan ka mo ta zewa anui ngal var mai an chan cha chu game achang ngal at maya hetiang takhi mu nom ka ti Ronaldo Manchester United a khil lai te khan kapale ka win an NG a an chan em awang khang ka lo chan ve hlur zel first half zo don chuan le lamin an ron ti gola apoi ka ti tak takani an chol lai chuan ka naute chu ka foi sau sawa ren sana po ka foina chakhop mai lucky ki sam takama mo
ati anui ru bawk inin omsek min muang ka ti po chuan chakna na ngai ati le tlat to I chakpui lo chuan I chak lawang ti in abiang ton na chuan kamwa saka amuya po ka fo bawk kha chu ka che thatpui to nge yang ati a chuak ngal second half an chan le che chu an chan le che chu an tha an bol an kan chan tur ani boka an tha ta ngal rin chana le din changa chuan in pass pheya rin chana chuan goal bul te a khal phin a pet phei popa goal chiang takani kan va aw na sa kher em le lam chuan on start ve in aron khal phia Hriatpuia chuan lo dangin rin chana apa cha rin chana chuan thui lo te khalin fakmoi a pass ve le fakmoi chuan din changa siam sakin lo het gola tuna chuan gol ni kan nei ta le lam ho puin thla da ho lo chuan aron chang tak takale gol an ron thun ve le ta World Cup ne na danglam na ka shelo a mu nom ka ti ve e machin kan ru le meido ne mu ka ti lai nan la ron khung bel zuya oi kan chak lo le nge yang ka ti vong to le lam bol pet phei chu din chang na lo dang pera ren chana chuan lo la ina khal tlang hal pur mai kan lo aw dur dura a bum phei zela dribbling dal tak chu ani vein ka sha ka phone cover na chang ka lo shelo ero a mu nom em wangani keeper nen chu anin ma chon to ti chuan Neymar style ka ti mai an hung lama changa la kangin akmalama vor pheya keeper chu kan che in ball chu keeper tlan hel chevin alale a pet goal ta kan va hlim tak em kanin jo le ta hun po top deuh to khop mai chuti lai ne lama an thiam pui pa ve ber chuan ron ti goal ve le tatlat mai kan chang box si anuam lu tuki ashi omzo kan ti mai ti ang hun pa ngai chu atoba minute nga pek bel an ni reilote an chol chung chuan kan zu tlan thla a an thlan po atlana sahlom khop mai ka zu fui sau an chan le ta anin nor ton zak zaka le lamin gol thun bel an tuma ke ni lam la in kan si phur sut kan tumbok mu nom vet takani minute thum aliam le ta der mai arei lo ka van ti tak ma cherin chana chuan le lam bol khak per chu lafu in din sang apa cha fakmoi le Hriatpuia ron tho phei ngalin an pali chuan Spanish game kan ti mai Barcelona club man thiam em chin titi tak tiki taka nge mai chuan one touch in anin pass pheita goal bulte a chuan in pass ko in le lam chuan tlan koi zora fakmoi chuan rin chana pass le in goal alo chan tir ta ka auri ber po ka she theilo ti shat kopin kan aurin tanga minute khat al ma che goal ero an thun talo penalty pe tangai ta ani mi panga ve ven penalty chuan pe dona rin chana chuan anaw te ho chu akyan deuh nge moni a thutlat mai penalty chuan pe ta kan lama changin sang te na pe a goal lo ngal pang mai le lam la chuan ron pet goal chiang em le ngala Hriatpuia chuan pe tin ani ero chuan a pet goala le lamin ron pe ta a goal le tatlat pahni ve in an pet to a chak lo zo kan nani din sanga chuan a pet goal ve le le lama mi chuan ron miss ve da thung fakmoi chuan a vati goal le in le lama mi puin ron pet goal ve le kan lama changin kan goal veng tu chuan a pet dona tinge rin chana chuan a pet lo le ka ti ril ruk lain an ron se ve ta clear lom mai kan keeper chuan pet goal ve le in pet goal ve le in an aron pet goal ve le ta le lam thiam pui pa ber chuan aron pet goal chiang kher mai kan la in jo ta cheu saram changa chuan chuma vora rin chana chuan pe ta du thu soin a pet goal lo chuan kan sak don lo ani akawa engkim atla ke tak nyal pon rilu tong china nen ka lo dil ti chuan Ronaldo style chuan a ding kak wanga tlan phein a peta net chu apwar popa din sang ate thian ho chuan tlan phei ngal an vai chuan anin kwa chung hloma ke ni lampok an bang bik lo kan tlan thladum dum mai rin chana chu kan vora no pang ho zinga chuan ka pu sari vak du lem lo atuk lama chuan hol lama indoor item kan ti don ani tlai ban ma chuan kan in line tira atu ka thil poi mote kan puan hu chuan kan ho dar ta rin chana chuan min phura miss bye bye an lo ti sap mai he khwa yang ka kal lawang ti ka va hlau tak limna tam tak chei hi ni in ka siam zana chuan rin chana te ina bok an lo in mu khom le hloma miron somna in saram sang alo leng si ka kal ta lo mai ma shoi te soidan taka tlangwal senior polai thoya hi ka ne karil ru chuan ati mol atoi zong in tu ka chuan indoor kan ti veta me chelam an che thei ve viau thung mi palam ero sport lama an lak tlak a in an che thei lo dar thum bor vela kan bang man choka atuk chu closing function ani to
zan lama chuan ram changa aron le le hlavin ma hruai te te na ka leng da ya thingpui kan in mek lai chuan rin chana ten lo lut lul min mu chu makati mel vak lo rin dan ka nei sa thingpui ka du ve ati chuan ma hruai te chuan avalak sak wata kabula lo chu ngal Hriatpuia bawk chuan khoi mo ta ta om lo ti le kan in kara thut arwala kan nui le dar dar to dar som thleng ka len nu chuan ho ka tum ta a rin chana chuan min tha in ke chuan kan kal nak nak mai kan in thlen don chep chuan ke chu fo ka chak to e aron ti chhuaka nui varvarin tu fo mo ka lo ti nangma ti in ka ma aron dinga mi anom nge om lo ka en kwal le te te ka en kwal vek to rin chana chuan lo ti a kan in fob le ta vong vong mai izong chang don jaw ka ti chuan nui hokin ni khatha voi khatal min mo lo chuan ka chiri don ania ala ti zui awangal so tak zinga chuan moi ka ti dan taka in chein school lam ka pana min mu reng reng chuan min enjui vong vong in ka sha ni e tu na chuan meichia ka ni a meiche dik tak ka ni to mel tha hi min mu dan lakhi ka ni phung zei hi ka ni na ka tiril ruwa ka konfi ma ma lawang chumo closing function chu chuma kan manga apumpuia greenhouse kan champion boka kanau te pon hlim ti ka sha chunulam chu atuk mai rin chana te rama kaltur kan ni awangin kan inbot seinan kan manga kan mang ti ila ke chu ina ko mai mai thung zanja kan e lain kapu te bula chuan ka choita a kapatia chuan film khur ula luite kha an hwan munga khana omania thuk tak chom lo ma se lungnal vela khan tluk hlum der thei ani thawania ati a an remtia ka ngai mai khwa lo wara e rong te bowling ke in siam pa bawk tuk thang kan bar line an ron thlenga milong hak tur ka ti chuan Hriatpuia chuan min ron enin mi chu bar lian tun tun hle mai aron ti a kapu ti ho pon nui dar dar hlom mai ka in pe nu chuan kan chhuak ta a motora chuan zai kan play ya an hlangai bawk wal moi ti hlaw chu an phwa lawang ti lo hlo om mange motor kal thei top na chuan thui lo te chuk det anga ya minit ni vel ba kan kal lo thlam chu thlengin theipaling ko chu ko e cha kania rin chana bula chuan ka ti a dil ga zu sa pui chu kanga ka lo kalang Hriatpuia nen khan lo han lo mai ro u ati a Hriatpuia chuan min chal khum chewa kan nui ve top kan han thlenga thlam po alang thei reng Hriatpuia chu lon zot zot maya zong te wa ang ka han ti a khatia min ti a ya ka thak ve lawang che runginu ron ti in alo mol mola a ip te puar lung to min na thak chuang lo tak tak a i mol mol boka zong te ivun te kharai hir hir chela sadala tlari pem pem zong te kal chiu chiu ka ham ti a anui zalu tuk chu athil e phu chuak thutin min ron ena zong te ka ni hi ti na phar wang kwal vela ka lo nui bok bok thung athing von zar chu alo ro du nge ni aron tla hlom tok maya kanui ati za box si ka ngai to tho box si anui hok hok chung chuang ka va pan na ya e ati wang chuan athua chama ka nga ya anung jang chu min ko mu ma se ka kwai jang thala a o ma chuang ka nem ta vak vak ringot azia pha chuang lo chu ti lai chuan rin chan ron thlengin enge in ti aron ti a hei atla ania ka lo ti chuan ron tlan pheivatin ananga ni hi ti na bok khup zong suna da a anung jang a chuan a chum sakta a azia de nu chuan Hriatpuia chuan min en rum khop mai nula senior ve si mol lutuk mai ti le di lama chu khlak chu arwala a thin rim tak tak em moni nula senior min ti chu ka horiaw kumsom ni panga chau kalani a kala upalo katum ve mak chu rin chana chuan kan chuk ve to dona me mi ron ti a engtin ma ka chang lo lok o ti le tho arwala en pok en zui lo aron le chuan hri jam moi deuh a hna sin seng mai le apar chen hi aron kenga kalua chuan vet kwalin lachi iang lutuk ti in min nui var var mai lachi pu i moto em ni ka ti chuan enge ilung oi lo le to mi ti in mak ti mel deuh min en ha a senior min lo ti hlom viaw ani mo ka ti chuan nui hokin kha thil khamoi lo wa ta afiam thu ani kha ati a senior ke inti mi alo ania thingtlanga chuan in nula te po no pangan nia an period dek deka rimjwal in ti jela ke nia chuan ani ve lo ka ti mak rin chana chu angoi wang wanga chukila aron ti le chuan ka lo tang tlat thung mi ten nula senior an ti chepun inge i hwa du ni ke ka oma du em tu che lungai na tur om em ni e pangpar ko mum ai chuan apar vul lai nge hi lom ka du che iminga polel thalwani ni che ini na choina la sinula ti ina nui le warwara ka chala min fob je ubok kamur chuak choi choi ni mai hyang ka sha min fo na wangi athil sei wang po ka she chang lo kamur chu adik le vek to chuk tuang o ati chuan ka lu ka bu a min kai thawin kan chuk thlata a thlama chuan nim bu an lo bola thlan tla hluamin an lo si liam hlom enge min lo thlim ti le e ka rwal ve ngala atui box si athur al box si
rin chana chuan fu hi dil kan sa chungin tlem herila ati chuan an phur khop mai mi paho chuan fu chu an chu sa ta ma shoi ti nen chuan thei paling ko ein kan lo ti ti mai mai thung fu chuan herta a atui chu filter vekin rin chana chuan no khat ve ve min ron pe a athum tui khop mai chumi nu chuan me chemin an chuanga chhun chofa khun om vela an chuan thla a chona tura an thing chui chuan mi paho chuan an chok lai lai mai ma shoi ti nen chuan kan lo en reng thung minute somni nu vela kurtaya an chok chhuak ta a vobele vekin chem chuan an thliara kan her tam lova ke chi khat vel cheu chuan kan hun thei don hi din changa chuan ati a chumi nu chuan kan tiffin kan e khoma dilpo akang chep to in karing kanin ei por nu chuan dila kan chuk thla a aman thei der to lom rol pui chuan ti in phel suk suka alut ngal midang po chu len chuan nen lu an ruala ngakwai kha chu man angai lawang rin chana chuan ati a ma shoi ti nen po lut ve in kan man nual mai kan du to kan man nu chuan kan khung khoma theira le fu te chu kan hon tur kan lo le a in lampan chuan kan ho le ta ni ka thil hon ka chung ti ka mu chuan an lo lom thiam khopa fu te hi in zu her man ani mo ka pi chuan lo ti ve a changa kanin sem nu chuan min hon san ta dia ka chau deu wangin ka in bol fai zet nuwa ka mu ta dai dar sari vela ka pin min ron kai thawa cho va ila imule don ya ati chuan thau chuakin cho ka va ya ka mut po chuak le to lo ka phone ka va in chuan group a min lo men son chwai chwaya a chau deu nyang ma shwai te na lo ti a rin chana te ina ani mu khom le ani ome eminu chuan pa ngai takin school kan kal chawa rin chana pon le khazir tur chuan lamin le khabu ne min ron jim zan tin ani ber mai class 12 fi ka pa sanga in nei da yang o ati ve zia ma se zir sham sham tur chuan ka shel fawa kan ma khwa thlirim nupui fanau chom thei ngei tur chuan ka thlir ka shil bok kumtop exam don nai chuan kan kem ta a zirtir tu te po kan chang khop mai an exam hun po lo thleng ta der maya kar laka rin chana te chan ho po in min ron jot olawa in hu na hun chu kan la nei ve zel exam an zong nu chuan in la free takin kan leng hawa nakin loka mun danga zirna chun zong turin min kalsan diak don ti chu ka shiru kar bok heti la hian rol pui chu anom sam lo awangin kan len chil deuh renga kan valen hi chuan nui var varin min lo chhawn chen anu nen chawa ko cha an ni a apa hian nu pui dang anei san ani ome ashing nun kong ahar chat vi om te reng nen chian ho jing a hlim thei ber alani zel mai hi afakom ka ti lo thei lo anel to te bula lo chuan chongpo chong ve ngai lem lo thunga kalo mu dan nen chuan in persan takani jan khat phi chu ana zwal dewa rin chana pa motorin an khu chen om dam do ina an kalpui ani ome chanchin te ka sha nuwa kan turin ka fakal ve a dam do in kan vetlen chuan ma shwai te ka khola ron chhuakin min ron shwaya ka valu chuan khuma thu in min lo nui var var mai en te chan te ka kala hian lunglu lo oma ka jung chhuak anga kanin sem don ya ti in alo nuya ka she thiam mai akala lungte om ti na alim mel phena nat na te ahar chan na te tu ma shat pui ado lo na te anu nen chaw an ma kho atler la ya hetiang anabik te hi ka ngai to a athil sei chuan min ti nui ve thei ho lo he khovel hi zong heti mai hi ani si a Hriatpuia na chu lo na viau to ani nge yang avung chuak veka anu zela ka shat le dan phei chuan akal chu afang son lei thei to lo ani ome namdo in lam achang pu in mun pui lama refer an ni a anuril ruha melmot chu ka khongai rin chana chuan engki ma lungai na tur om lo ti na nema ma che mun pui lampan tuma kanin bua chei mek lain min kal san ta ani khale chen anat na kha lo je pa anuril ruha a hlau lua da le a thian te min ti hlim lo adu lo awang chawin o le Hriatpuia nang hi chu Lucas le Mary ti ang mai khan ka ngai veng veng don chi ani hi I thatna te inui mel te le min chai kol na chongkam te I thu choi mak sak zet zet te kha kan shereng to ang college an lu na tur ti fel an ngai awangin Hriatpuia po athlan nga ni thleng an champuia ma serin chana chuan college kala lo tumia lo tak tak mai achung te bula nu pui ka nei don alo ti ani oma anu nge chu kan ina ron kalin min ron hau ship le ngala ma ni zirlai te ngai zon ching min ron ti kapi chuan ka thlawang alo ho ve a ma serin chana nu chuan ka fa pa hian ma khwa eng tak anei lain chekin a deng ani hi ti in kapi nen chuan min chong khuma ni chu chek mu kalo ni a ni e mi nun ti chetu le deng dar tu chek mai kani kami pa mangai matsak ber chu laksa kan le don ta ke hi mangai na lama ka thuang lal lo em ni don rin chana chuan min lo ngak reng ro a rei lawang ti in min liam sana ni e ka ngak nge yanga ma se ti ro angai le don ta ni hi skula po chuan kala tho chun zom zela
Christmas po ai zo lama ka mang thave to bok chu tiang chuan kum thum chung zet ka ngak na in phone call le message te ro kha an liam ni atang khan ka dong ngai lawa voi tambia ka tumna po chan ani ngai to heklo chu ti lain wal senior po lai thoya ero aron lang reng thunga kapi le pu te la chuan min du pui khop le ngal kumni lai liam nu po a ka nga ber aron lak tak si lawa chuan bul ka chan vele ta chuan ya karin ai na feeling min dua phiana uram sanga chu ka ngai na sot viau mai thali vel kanin zui ve to ang ti a palai mel ka mu a arei lo ti viau mai la kum chom thum ka ni ve don der to thom nei du hau lo nga reng ai chuan hetia pasal ne mai hi atha zokin ka sheta rin chana chungte po a chanchin sha du in ka wazot nge ya acha to e angai to am lo ti che in min chang chen kanin nei ni a chuan hlim hlimi chu ka be sa ka manga kanin ngai zong chen ti chu tu mai in an shewak lem lawang ma che tu na chuan mei chia ka ni le to a alaka eng feeling suma ka nei to heklo engkim mai chu akal tluanga fa pa du tak ka nei nge nge tu na chuan ka shing nun thon thulung chia thlak tak tak te kha hlim nei na ron thak ve to ang chu kan pa school kal tur chu kan ko thleng ka fa pa nen kan va tha a vo in lam chu ka in su do na meron khol sek su o ka ti chuan nui vur vurin ka fa pa nen chuan min ko a kara lutin kan thlir liam ta ani ka fa pa chu ka timu masa a amu thil nu chuan ka in su ta a ka teu le nu chuan pon lama inzar turin ka enjoy chhuah ka in su ka zar lai chuan kan in lampanin mi pakhat alo kala tunge ani ka shilok theilo alo nai zela ka mu nu angria wa ka sha ta wang chuan ka lo en vengar ngar to olel pa ama nge kha ani ama rin chana kha ani a cher deuh to a amui mul po om ve nual to che chang lo chuan ka lo thlir ren jingota ka ril ruwa thil tam tak alo lang zut zut bok ka ma zona tak ronding in chik takin min ron ena ka ki more changa ka chip thleng chuan mai lai ane ka ring lo keima in thiam lo na alo om ngala min en wang nu chuan pasal inei ani mo aron ti chhuaka chan chu har takani in soifia ka du'a ma se engtin nge ka soyang soitur tam tak kala neya ma se soidan tur ber ka shi silo o ati in ka changa ka kon labok fa in nei to em jang khai deu zo kyan ati a nei to e gabriel ania ti in ka changa alu abu ngat ngat mai kan va in kan ron chawa e4 ho kha ti in anui lui saka ama chu enin kanui ve top min ron pan na ya ka in sum thei to lo ka lo kwa ngal thlop mai ani po chuan min kwa ve ngalin reitok fang chu tiang chuan kan oma kanin thale nu chuan ka bianga mi tui kai chumin shuk saka zona tam tak min zo karin nen engma min zot mi alo nia abyang ton tona chuan ka wana ka ti pal o ka ti tham chia ka alu bungatin min kwa li a chap to su apoi lo ati te chuan ka cha ati chhuak zwal sak zok kan kwa na ta chu om shangin nai fe a hian min ron ena ka bianga chuan ron domin ka mit ka lo ching der diara ka tukhum chama chuan chamin ati tum ka chian ema wang chuan ka meng du to lo ni e hetiang hian mana khan ati to ta tani pasal nei to ka ni ti le fa po ka nei to ti reng ka ngai to theilo min hip tu hian man ang thau ka min hip ani bere ma chi amma nga du tho tak kha min fop lawa a thin lung zong zong min fop ani ti ero ka sia min thale nu chuan laski sani kha ti na nui chaka in herina kal ngal wang mai chil du mai la chil thei ka ni lawa pan du po ni la pan thei din huna ka ding heklo karil runalu tuk chu ka chhunu ka akaliam nu thleng chuan wi khat po aron hoilet le to lo ka fa pachap thoma wang chuan ka swang tuan na ata ka har chuak lola in chunga chuan vatlan lut ngalin ka en ngal zungzunga a ek wang chu lo ni in ka thak zungzung nu chuan ka mut puya ka mut pa chuan ka tun manun dan le ama rin chana nen nge kan chanchin ka thei hil ngai to lo tur kha ka ngai to akir ta ani zana chuan e4 ho chuan min ron to a ka fa pa po anin pom chok sak zak lom mai an soidanin rin chana chuan chukni khan an be ka dam doi an lo da a tu ti nge an shat lo awang le tu ti nge an shat lo awang le an mani ho bek chunga om miaw wangin an man ta hloma ma cherin chana chuan a chan te tur ai tuarin ata ve kani thu asoya a chan te ro thil pakhata a in tiam tir ve thung a chanchin shim shil lo tur le group achanga min remove tur te Christmas manga homia lo turin alo in tiam tir chuni in din sanga chuan atir kha chuan ka pom lo khop mai ma se kan vai tur angai lo thudik zong chuak turin pon lama chan lo la jok ro min ti a ati a fakmoi po chuan engkim kha driver party vek kha lo nya kan sha chwa dan po azuru yen dam doi tol a lok zia kan leina te bula lo chei zawa chui changin kan man theita ani chu ti ni lo che tu na po hena la tang rengang alo ti ve thung ma shoi te chuan kumtin Christmas a kan han thu a bel an phal miaw lo awangin a mu pha ka
Christmas po kan china ni ati ve bawk keima ero athil min shil dula awangin ngak theilo chan ka changa kumni chunglai mai atur na te chompui theilovin min siam bawk ni e heng chungchunga hian ka dem vek bik lawin ka sia rin chana chwa min en wangwanga kanin ngei chon ma min en ange khana ni min en to ni e tu na chuan kanin thla chul to a ani pu in malampan nge che ka du number te kanin pethale loma grupa po min et vele bawk an ho nu chuan muzai kan jela ka hwa chapa lutin status ka enkwal den dena rin chana status su ka mu vele ka enhal thlaeng hi moi intivm thon thu tam tak apaya ngoi reng chungin min shila chong lovin thinlung chunga soi chien ti te mai chu ni e he kan thon thu ngei po hi min shil non fo don ani hi thani zet aliam nu chuan two wheeler workshop po rin chana chuan hong ve ta rup mai ama atui boka mechanic pakhat roi na zir chop ve don ani mele ma sia thiam le vat ero ka ring athiam le vat ero ka ring ador honlom nan chu ya min soma kan pa po an som til nge chumi jan chuan rin chana le ma shwai te ten in nei an tum thu an sei chwaka kavalom pui chi em ni em ma son zel mai hi kan ti tur ani pona chwakin kan zai hawa ka fa pa chu ma shwai te in pona pomin mana kan hla bok chu kan sa haule ta hun le ni ten tu ai sam her chwake khwanu mal chomin lung her le che kashil thiam ne mo o kalung lom ja khovel ka ta na parvul le ti chu kan serwal diala Hriatpuia ero kan the ngil lova arau thla talin min wa pang chumo rin chana te in nei nia chuan thalak na pia nga ka tel ati the engkim chu alim oma anni haula in min ngei sak chi kan pala chuan min she thiam ema amiti khamzonga ko sakpo ka tumbi kheklo kar khat jet nuwa ka valeng pheve a ma shwai te in munalo phiat meka rin chana chu thut thlenga du da de uyana lo chu a ka valu chuan ka fa pa chu lo lom hal chul mai din sang aron lut ve zatin chana bu in tlai chu wa bethel le lokila aron ti a he in bethel china ni mo in va fil kalauti chuan ma shwai te in oi I bethel choi ang kha ni lo bethel veng kan ti achon zu an zwara lom chu lo man choi laldin sang ala hi ron thlem he ring mai cruel temptation ani hi tin lo vin lak mai din sang chu nui hwa in oi I ti om ang lo e mai a bethel te chu mun thiang hlima lom temptation of an angel ti zok ro ala ti ham nya nui vur chuan rin chana chuan ka fa pa chu min ron pe a an chuak tur chu ma shwai te chuan ron ho har chuang che ti in aw zui tinge zu in te phala sim dei chila thazo ka chin ka ti chuan kan lo inkom ma survey box ya anja zong she chungin ka neya tu ma chon min hlau si lo ti ngai ne tak po ka shela wani hi ati chuan ani theidon kopin ka sha ti taw der ve mai la ka ti chuan nui ha kha ka rin chana bula ti taw te zong a sort lo zai shat kha mi thlem ti chu athiam ber te jinga mi ani kha ati a khonge chana hi fakmoi chuan ron ti lu thu a nang la hi she om lo de hiani oma in idea kha ka shevek to dispo le mai ro no ron hon na chang in shelo ma shwai te chuan lo ti vin hlara nui vur in fakmoi chuan khoi dispo man tur ala ron ti cheu thok bo rang ro ma shwai te chuan lo ti vin le twar kan chhezur zur pa in thla ka nei lo fakmoi chuan ala ron ti cheu nia an ngalania anin thurwal sa veka rin chana ron chom lo zok in no an ron la ru zia an ron thon to ngai chi lo kan na bo nem to lutuk ma shwai te chuan nui var chungin ati a phurit taki phurani chu ti in kan nui dun ta var atop ta